August ni song pasari thole ni kan o thleng vele ta Mizoram zonal chung kwate in zawa in du sakna thami kan hlana cheu tun trum chu US politics le Afghanistan ram kai hnoi ngai nom taka puriki el kolni an azia hi kan ngai thak le chan howatan kan han chop chuak ani ngai thlang o tharuk che Joe Biden a chun White House alwa USA tual chung chau ni lo khovel mun tin a boi chu ani bere USA President Donald Trump a umlai khan khovel chu aral muang kan tilo thailo chu mizo anti Trump ho puin an pa theilowang North Korea thom kan hrengai lowa China in aram then arum thai ngai heklo Iran an chengam mi lowa Russia ain so sangai lo ISIS an ral thaka Taliban chu an la ti po kan hrelo lek ani khovel mun sang democracy ral amuanga USA ram chu nge yani se record history siam kopin an economy a tha energy le oil a voi khat nan ram dang mamo mi lowin an in todel boka job employment chuan mun tina record a siam zut mai ani kha ma se tharuk chung lekin engkim adang lam zota USA a thilmana sang tuala mipa ngai tan petrol leingam ani lo lek to tin thlai le samante engkim mai chu asang zong in azuang dora Donald Trump a lalaya oil niang na takha tuna man tur an nei lowa ram dang ta le tur an dable ta chu mai Joe Biden a policy awangin mitam takin na an chana tuna job employment din mun ron siam thave deuh tu po hi na thar mu ni lowin covid ripui awanga na thoklo tun hnaya na thok vele te wang mai ani covid inati boya wanga har sana an to nuwa US job recovery chu Donald Trump anwaya 13.7 million ani lain Joe Biden anwaya chuan 3.25 million chau ani Joe Biden a policy chuan US tirethein Russia asiam hausa a tila kan soi walawang USA President in thlante tunge tling ti te hi engwanga Mizoram ramkil khor ber atanga lo ngai tu ve thinge kan ti chuan US President azir hian khovel min konga zoram kil khor ber po aron hong thlen thin wangan sin Joe Biden a President che tia Myanmar a sipaiten democracy chiatin thu neina ani pengala chumi awang chuan Mizoram thlengi miron hong ngal pang Myanmar sipaite thil ti dawlet ngam USA a President anom to tlat lo North Korea anin vo pung chole ngala China in athen Taiwan chu arum thaile ngal boka khovel mun sang terrorist kan ti mai ten thom an nei cholia Afghanistan chu Taliban ten an le tahial mai ani hi heti Afghanistan Muslim fear covid an lak let lai hian Joe Biden a sarkar chuan thil dang zo ngain LGBT agenda alola boi pui zui Afghanistan rondai fuwa tu Taliban dan le tain USA embassy chuan tuaile patil homosexual howin anina an chuan ji an tilna pride mon an lomna le an support ji tilan nan LGBT flag lian takaloza parang duaya Joe Biden a foreign policy chuan terrorist beilam nilowin LGBT adapoi mozo kani hemi ti chiang tu chu January khan US State Department in Biden a memorandum puang jarin Biden a sarkar chuan khovel mun sanga LGBT choilen na angai poi mo dona USA foreign policy chuan LGBT adapoi mo big don tian lo puang jar to ani USA hian kumsom ni chung Afghanistan siam thatnan sum amakatam a central baka ral thuam thaber berina thuama chung ral thuam zong te chu tuna chuan Taliban kota a omvek tamai Humvees zasari aitam military trucks vehicle zatam tak Eagle drones changkang berber silai thaber te chu Islamic helho kota a omvek mai hian
khovel ram sang sang thla ati phang hle mai USA thawpui Pakistan Prime Minister Imran Khan apo Joe Biden achunga abei dong hlea tun thlengin Biden achuan voi khatma alaron biak lo thu a soi Imran Khan mai ani lo USA ram chung politician le ami pui tam tak po in Biden achu an soi sel na selia plan mumal engma nei lo an tia hetia Taliban in Afghanistan anlak let lai hian Biden achuan Camp David holiday amanga White House chu buyak po theilovin an oma vocation an manga an re thuap ani ber Donald Trump sarkar chuan Afghanistan atang hian US sipai lak chua hi kalpui alo tum to thina ma se Trump khan agreement deal thatak komlo chuan lak chua vek atum lo thu a soi chianga Taliban le Afghanistan sarkar chu Trump khan inrem na thuthlung a chempuya Taliban chuan ral thuam chelekin US emo Afghanistan arun lowang ti te Taliban in Islamic Hel Al-Qaeda te ahum him emo athawpui lowang ti te Kabul sarkar chu athazong in athawpui ang ti te in deal tam taka siampui ani chu tiang ani don chuan US sipai chu thir chu ani tur thu deal an siam ani ma se Joe Biden aron sarkar nuwa Traman deal anei pui chu aron thiat ta sia chu vele Taliban chuan ral thuam mangin Afghanistan chu an bei ngalani Donald Trump khan Taliban deal a siampui don khan na takin awong hala Taliban ayo tenen anin biak na a om ve Mike Pompeo an a soidan chuan khatia a soilai khan Trump ha chuan Taliban ho tu te thena chuan American pakhat talpo in ti thlabar emo in tina amo ani vai chuan in hnuk kilowin kan theina power zong mangin in khuale in chung thlengin karon lu chil don chawni ti in na takin a volok ani Joe Biden chuan Trump le Taliban te deal aron ti chiat baka Taliban chuan US te Kabul sarkar te chu ado ngala tun hi kan thlengta ani Joe Biden a hian Taliban hi azuam suala ti thei boka thamasa 8 July khan media in Taliban Afghanistan anlak mai a hlom to lo mo tia an zoin Joe Biden chuan chu tiang chu a hlom lo tin a changa enge a hlom lon an tia an zo le chuan a chan chu Afghan sipai nuai thum chuang anoma chung ho chu khovel ral thuam thaber bera thuam vek ania Air Force alom boka Taliban sing sani sanga lek ne thei tur an lo ti in Taliban chu an lo om lo ti in a soini US General Liberal mi LGBT agenda US Army a senglu tu General Mike Milley point July thla khan Taliban an lo om lo thu alo soi to bok tuna chuan Afghanistan President po atlan chetwa USA sarkar puin amile sa atlan chet pui char chungin tam tak a seng hoi man lo aneya chung ho chu tuna hian Taliban te kota an tlulu tang ti hlo omin thabar takin an birume kani USA mi pui te chuan kum som ni chung indona sum tam tak an khoralna an mi le sa sing ni hliam le US sipai sang ni chuang in nun na an hlona chu engma lo maya achangta ami ti in zona an zot Donald Trump a ngai thu tam takin an soi chuak thal le boka USA a hian president thalo bera Jimmy Carter kha mitam berin an ngai veka tuna chuan Joe Biden a chuan Jimmy Carter chu aron da anil ni in angai thei thu US mitam takin Twitter le social media mangin an puang chuak mek ani radio host te media le political analyst le commentator tam takin Joe Biden a foreign policy chu an social chu boka an social dan zong te chu soi to lo mai zo kila Republican senator engamazo tin Joe Biden chu bang turin an hiata Donald Trump apon thu chu siamin Joe Biden chu ani na tang bangam turin ati hialani US a COVID wanga har sana boina nemen lo a chwale ta ka wangte US border boy chi ri vek ka wangle US energy independent ati chiat awangte US economy ati chiat vek awangle anar hnuai ngeya Afghanistan a thil thleng awangte chuan Joe Biden chu aban mai a hun to ni tin an soyani tin Afghanistan boy chi ri vekte US border in hong ta vek le boy ta vekte US a suana crime a makatamin apung chhota te oil mansang chuang liam talutuk te thilman to talutuk le ramdangin
United States of America an zuam talu tukte awang chuan ama Donald Trump chu US mi te chuan an ngai to em ti in zona an zo chuak khial ani US mi te chau lo po hian Trump hi kan momo in kan ngai ta hle ni in nang i hre em enge ingai dan comment lama zalen takin han soi te ule ole viewer ten he nangen na han ze velela kan channel mina subscribe saklo te khan subscribe ti kamilo me sak ve ula chumi nuwa notification bell kain metanga chuan ola inda don ya